Thlirtute chibai vek ule tun tumah chuan video bon deuh deuh pahnih kan en dawn a chuan a hmasain Lungrang South yma tena zu an man video an rawn tih chhuah hi kan han thlir ho ang a hei bon khawp mai pui khawp mai tam sia an zu man hi pickup hnungah khat vekin an han dah a ni. An ti tha hle mai an ni hi tleiva thlengin an duty e an ti a helai a video sawi a sawi naah chuan heng hi ni a engpawh ni se ah chumi zawhah hemi he video hi kan han thlir he video hi kan han thlir ho phawt ang a chumi zawhah vai ura kawng chungchang kawng chhiat chungchanga video an rawn tih viral kan han thlir ho leh dawn a ni pui dawn khawp mai hei. Khawiin channel hi milo subscribe ve keuh dawn nia, subscribe button kha han hmet keuh la tichuan kan lawm em em dawn a ni. Vawiin hi July ni 26, 2025 inrinni a ni a, Lungrang South Branch yma hruaituten zu engemaw zat an man a ni. Yma hruaituten nizanah Hei zun lo man leh a, a man tam khawp mai mahni mi kha chu nep tak a ni. A ne chauh ni hei. Hian a phurh chhuah na te ngai khawpin awm a ni tih rilral kan duh a. Ti hian a lai hmunah hian kan ti rilral dawn a ni. Aw hei var tur mai bag thum. Hengah hian bag li hian bag nga bag ruk bag sarih bag riat bag kua bag sawm sawm pakhat bag sawm pakhat bawr vel an man a ni bag te nen maw aaa kei heti an bun zawr ngawt pawh hianin a kai thei a ni. Zingkar a nia ka chhung a let but but mai ni maw nizanah uaime hruaitute an duty tlei var zak an hah an rim khawp mai hei an hah an rim khawp mai duty tlei var zak chunga heti zat hi an man a ni. Rap thlak lai mai tih ang chu tam hi ka la hmu ve lem lo kei chu hei tukin chu min rawn phone ve hlauh mai a tam zia an rawn sawi a hei ka va kal ve a nih hi ui hmel hruai tu ten a an zum an hi fun sang khat leh tih vel a fun sang khat chuang a nih chu nizan. Tah hian a rawn tar lang chiang viau a fun sang khat za sawmli lai a ni a vai hian a tam khawp mai hei. A in mi tan chuan ui awm tham a ni. Kan thianpa pakhat pawn a sawi a, hei ani zu mantu zingah khan tel ve thin sia, ah in ve leh zeuh thin kha ania mah kha a hming ka sawi dawn lo va. Ah zu han man a, sual sam vel hi chu a nuam viau mai erawh chu a chang chuan ui a ui awm ve duh thin khawp mai a ti a ni. Amaherawh chu tuna lo mantute hi chu in mi an awm chu ka ring lem lo va, ram leh hnam hmelma ruihhlo dona kawngah hian an thawh hlawk a bikin yma duty te an fak awm tak zet a ni khawtlang a him zawk nan leh kan ram a him zawk nan ruihhlo laka chhan chhuah a nih theih nan theih tawp chhuahin. Tha leh zung sengin an bei hian fak awm tak zet a, zahna chi bai khan an buk nawn leh a ni. Tleivar takin duty an man a ni hei, tam tak a ni. Chawngte atanga an lo ken chho leh a ni a, an rickshaw te an lo keng chho va chakmai tin chu emaw hruaitute hian Tleivar takin an chang a, an duty a, tin an rickshaw te pawh an zu lo phurh te hi an thukur kual a ni maw chung te chu an va hai chhuak a aaa hei tam tak a ni vawi hi inrinni ni 26 a ni ti hian an vawm keh dawn a ni. Uime President Lungrang Sub Branch hruaitu ten an vawm keh dawn a ni aw. Umm a. Ke a tha khawp mai aw aw. Keh sak sak mai maw hei aw aaa tar chuai chuai mai umm. Zu in duh mi tan chuanin tah pui tham khawp a tam a ni ui awm ngawt ang chu le zu in duh mi tan chuan maw umm nge an ti ri ral dawn a ni. Aw hei an zu vawm kehna kha hei luang ham ham mai tui hawk ang maiin maw luang nasa mai hei. Hei lai a invawm englo hi kan kan vawm ve ang e. A vawm keh sen pawn lo ni hi hei then chu thian te pawn lo vawm phei a hei. A keh lo hi kan lo chhar ang e. Umm an vawm ve ngei kha hei e ta pawh hi side ren chhungah pawh hian a keh lo la awm a ni hi hei. Zuin mi lo tan chuanin ei ringawt pawh hi a ka tawk ka duh tawk khawp mai zuin mi tan erawh chuanin ui awm tak tur a ni tunah hianin vawm kehna sarang vel kha ti hianin an la seng hawi leh vek dawn a ni buara chhungah sawn an dah anga an hal dawn a ni a sarang ho hi ti zat hi a ni hual a luang pur pur mai khaw maw. Turu taka hetiang zat zu hi umm. Thenkhat hian an sawi thin a, hetia an stick pauh leh a man a san phah a, chuan a zu a ruihhlo hi a tlem phah chuang lo, a rem phah chuang lo, ruihhlo hian a rem phah chuang lo a rawn ti ngawt thin a, amaherawhchu thil tha lo kan ram kan hnam hmelma a ni a chuvang chuan rem dawn lo mahse an tih tur a ni a ringtute tan sual do a ngai lo a rem phah tak tak chuang lo ti ta ila a dik chuang lo a ni chuvang chuan ah kan theih tawp chuahin theih tawp chu a khawtlang hmelma kan ram hmelma a nih dangin ruihhlo hi chu a do hi kan mawhphurhna a ni. Chuvang chuan hetia lo mana khawtlang him zawk nana dih tlawm ngai a duty te hi eh an chhuan awm tak zet a ni. Awle tunah chuan thil dang daih hian an thlir ho ang a, tuna kan hmuh te hi vai vek an ni a, driver rual ni awm tak an ni. Hei Mizoram mamawh chi hrang hrang phura rawn lo kal te an ni a, amaherawhchu kawng chhiah in a dan. Kawng chhi avanga tang ah kar hnih lai an awm tawh a chumi lungawi lo chuan ihh video hian rawn siam ta a ni a mizo tawng an rawn hmang a hei an lo hriat atan te pawh nia chuan a rawn ti viral vak a eh video hi tung zawnga lak a nih vangin en a har em em a erawh chu ah keini khan an rawn pawt hnai thung a ni eng thil nge an sawi tih turah i lo thlir ho leh lawk ang u.